MC Ward Number pakuana Campaign Committee hruaitute, Dawrpui mnf Unit President leh thawhpuite, mnf General Headquarter-a kan hruaitu, kan Adviser te leh kan CS te, kan General Secretary te leh kan Secretary zawng zawng te, Ward chhung atanga kan Unit hruaitu local khawm zawng zawng te leh Pathian leh kan ram tana thawhpui zawng zawng te a hmasain chibai ka buk a chu. Hei tukinah Dawrpui mnf Unit ten kan hma lawk thaw leh nia AMC election lo awm tura kan kan inbuatsaihna atan campaign hun tha tak mai in an buatsaih hi lo awm daih ka hria. Hei campaign chuan a vawr tawp a thleng ta a ni a. Vawiin bak hun kan nei tawh meuh lo va, naktuk Pathian ni nia naktuk tlai dan li thleng hi campaign theih hun a ni dawn a ni. Party hrang hrang ten Aizawl khawpui kan enkawl tum dan te, enkawl tura hun tha kan neih dan te, tin ruahmanna chi hrang hrang kan neih dan te, Thahnem ngai takin kan tlang au pui a. Chutih karah chuan sorkar lamina ruahmanna felfai tak neiin khawpui ralmuang inthlanna felfai kan neih theihna turin uluk takin dan leh thupek te kengkawiin party hrang hrang ten vawi ni thlengin harsatna nei lovin kan la kal thei te hi sorkar Hnathawh a ropui hle ka hria. Tin chu mai a la ni lo va, inthlanna felfai kan neih theihna turin MPF thlazar hnuaiah uat hrang hrang, veng hrang hrangah te hma kan la a. Politics ho sang lutuk tur emaw, politics kal fel lo tur lakah te min vengtu niin MPF te nen tha takin Mnf te vawiin thlenga kan kal thei hi lawmawm kan ti tak zet a ni. Hei kan hriat angin Dawrpui hi Aizawl veng hlun ber te zinga mi a ni a, bazar pui awmna a nih avangin mi zawng zawngina kan mamawh kan chhuahkhawmna hmun a nih avangin a khawchhung mipuite A mi cheng a te pawh khualchhia khual tha lo dawnsawm kawngah pawh kan rilru a zauin kan inpekna a ropui hle ka hre thin a. Hei bazar pui hi kan hriat angin kum za chuang helaiah bazar pui kan nei tawh a. Tunah hianin a sak that hna chengnawi sang sarih chuangin kalpui mek a ni a. Sakhat lai ni vangin duangin hulhliak tha te, hmun hma remchang te ruahman thiam a har avangin tunah kan la hrehawm deuh a nih pawn takina kan nawmna tur zawk a nih avangin hmun dang leh ram danga an daih ang chi a chung sangah te food court kan han tih, KFC kan tih leh khawvela ei tur lar tak tak te siamna awm thei tur khan sawrkarin ruahmanna a nei a ni. Chutiang ang chuan kan damdawiin hmun thut hmun a ni a, Uaime te khawtlang nu leh pa te, harsatna tawk te, mi mangang, damlo rawn inentir te, inchhiat tawk, tuamhlawhtu nei lo, kuang siamsak te, ruang lo buaipui te, Tawpui khawtlang inpeknaah hian veng dang tena kan tluk ve hauh loh intlawmngaihna te, in inpekna te hi Zorami a theihnghilh ngai ka ring lo a ni. Chutiang chuan sawi tur tam tak a awm ang kan khawtlangah. Chung ang zawng zawngah chuanin vawinia kan hma lawk AMC election lo awm turah pawh hianin sorkarna chelh mektu Chutiang ang te nena kan khawtlang leh kan uak hmasawnna atana hnathawk thei Aizawl khawpui inawpna fel fai, faina leh thianghlimna kawnga chak taka ke pen thei tur leh khawpui ralmuang, khawpui zalen kan ni a, kan nunau kan tar chak lo te pawn a zan lama thlamuang taka. an hman a, kut laia an vei vahna pawh thlamuang taka an kal theihna tura hma la mektu sawrkar nena thawk ho thei mnf AMC hi kan mamawh tak zetin ka hria. Chumi ti thei tur chuanin kar lehah chu hun tha lo inher chhuakah chuan mnf Official candidate te Aizawl mipui ten khawngaih taka lo vote theuh turin kan sawm hmasa a ni e. Hei kan hriat angin kum 2018 ah khan mnf chuan Pathian leh mipuite zarah sawrkarna kan chelh a. Kum 2018 kum bul lam te 60 70 ti mai te ang kum nga chhung kan ram dinhmun kha vawi nge Zoram mipuite leh Aizawl mipuite hian kan theihnghilh ka ring lo a ni. Kan sawrkar hmasa ah khanin kawngpui a chhiat nasat avangin khualzin vei vak leh bungraw phur lirthei ten harsatna na mek lo an tawk a. Chutiang ang chuanin kawngpui siam thain Lirthei neitute tlawmngai pawlte vawi tam tak an ta tlang a nih kha. Chutiang ang chuanin lirthei phurh man te, lirthei chuan man te tihsan a lo ni a, harsatna na vel lo kan tawk a ni. Tin chu mai a la ni lo kan khawtlang nun a chim a ni. Sorkarin zu a zawrh avangin harsatna na tha tak mai ram Kohhran leh khawtlang chhungkuain kan tawk a, chu harsatna kan tawh avang chuanin mipui kan mang ang a, chhungkua kan mang ang a, engtin nge kan ti ang tiin mang ang takin kan awm a ni. Chutah chuan Kohhran manganna chu tawngtai rual a ngai ni tiin Kohhran hrang hrang te Pathian hnenah kan rama zu zawrh tih tawp a nih theihna turin Kan tawngtai rual a, khatih lai kan boruak kan ngaihtuah leh chuan kan pastor leh kan kohhran rawngbawltute an thawh bera chu khawhar in lenpui leh mitthi vui a ni deuh ber a ni. Damdawiin kan han kal a, damdawiin cabin leh ward khum awm zawng zawng maiah zu avanga harsatna tawk mi tam tak An lo mu pheng phung mai. ICU tualah te an fanu, an fapa hmanga taka tisual a awm mek te awmpuiin hun an hmang a. Thu tam takin kan koki-ah huanin, kan darah huanin aw lo sawrkar ula chu hetiang ang dinhmun hi kan ni lo tur tia min ṭah khum hawm hawm te kha Kan tawk a ni. Khatiang kha kan ram dinhmun a ni. Pathian leh mipui zarah sawrkarna kan chelh chuan heng te hi kan ti tawp ang kan ti a. Chutiang ang chuanin kan hun harsat zia kha kan ngaihtuah ngai lo mai thei. Chutiang ang chuanin kan fate sikul tan hun zing dar riatah in an han sawn hma a, kan hnuk thuan ei hun kan society kal hmang nen a lo in an lo avangin School naupang pum tha lo an pum nasa a, zirtirtu an mang ang a, nu leh pa kan mang ang a. Chutiang ang chuanin Pathian leh mipui zarah kan sawrkar chuan sikul tan hun kan siam danglam ang kan ti leh a. In lirthei neitute tan permit replacement tih te, In chi hrang hrang siam that ngai lifetime tax chungchangah te mipui ten kum 15 chhung lirthei chhia lo pek lawk a ngai a, kan phur a rit em em a ni. Khatiang ang te kha kan sawrkar hunah chuan kan siam hrang kan ti leh a, chutiang ang chuan vawinia Pathian leh mipui zarah December ni 15 inrinni 2018 ah Pathian leh mipui zarah Pu Zoramthanga kaihhruai sawrkar a lo ding a. Chutah chuanin bul kan tan dan te a ngaihnawmin ka hria vawi hniah hian kan Governor Hindu kulhmu a ni a, engtin nge ruahmanna kan siam ang tia kan han rel khawm mam mam lai chuanin e MKHC Kohhran lama kan hotu lian ber Synod Moderator-in Pathian hnenah sawrkar thar hlan sela. Bul min tan sak sela, tin Hallelujah Chorus kan zaipawl ten sa bawk sela, chutiang chuan bul i tan ang kan ti a. Chuan tlai lamah bul kan han tan ta reng a, tlai lamah kan Chief Minister chanchinbu mi ten an han interview a, sorkar hmalakna hmasa tur eng nge ni tih an han zawh phah chuan Pathian leh mipuite zarah sorkarna kan chang a kan lawm em em a. Kohhran leh khawtlang hruaitute tlawmngai pawlte duh dan angin zu zawrh kan ti tawp ang, a ti zui ta a ni. Chuan thaw leh ni a lo thleng a, thaw leh ni ah chuanin mla zawng zawngin Assembly House-ah thutiam kan la a, chumi zawh chuan Cabinet meeting koh zui nghal niin Cabinet meeting agenda hmasa berah zu zawrh ti tawp turin ro kan rel a. Tlai dar hmaah chuan press conference ko nghalin zu zawrh ti tawpin zu dawr zawng zawng khar a nih thu kan Chief Minister in a puang zui ta a ni. Vawiin khan hun lai ang kha sorkar kan hrawn tawh ang kha lo sorkar zel se mi engzat hian nge nunna chan ang? Hmeithai leh fahrah engzah nge pun belh ang tih hi ka ngaihtuah fo a ni. Chutiang chu kan ram dinhmun a ni a, vawinia kan ram dinhmun leh tunna kal ta kan ram dinhmun kha chu chhungkua kan inhlim hlei a, kohhran leh khawtlang kan inhlim hlei a ni. Hei hian sorkar tha kan neih zia a tarlang awm e. Innaihzawl khawpui kum 150 dawn a lo ni ta. Hetah hianin sorkar hrang hrang chelhtu kan lo awm tawh a, Aizawl khawpui tan hian tute nge thaw hlawk a, tute sawi hnu nge chhinchhiat tlak tih te pawh hi Aizawl mipuite hian ngaihtuahna kan hman ngai ka hria. Chutah chuanin kum 1977ah Pu Laldenga sorkar mnf hun reilote a lo din chhung a, A hnathawh te kha Aizawl mipuite hian kan la theihnghilh lo in ka hria. Amah chu thangthar kan lo awm zel avang hian heng mite tan hi chuanin min hrilhtu leh min kawhhmuhtu an awm lo vang hian kan inhrilh nawn fo a tul chang a awm a ni. Bungkawn atanga Chanmari inkar kawngpui zing em em mai an tih zauh theih pawh kan rin tawh loh a kha. In tam tak su chhiain vawinia nuam taka kan kal theihna turin kawngpui tha min pe a. In Venghlui Republic kal tlanin Pachhur College thlengin kawngpui zau nuam em em kan nei a ni. Nu leh pa te chuan khang kha kan la hmu vek awm e. Chutiang chuan Assam Rifle tawrhpui Area chhunga hmun engmaw zat awm te pawh sawn chhuak turin theihtawp chhun ṭan an la a. Zokhawsang hmuna an insawnna turin Pu Laldenga khan ruahmanna lo siamin a hlawhtlinna kan hmu dawn ṭan chho zel a ni. Chuan hun reilote kan sawrkar chhungin Aizawl khawpuiah hmasawnna hmuh theihin a chhang bawk a ni. Chuan hun a lo kal a Sangni leh 1998 ah Pu Zoramthar Huai sawrkar mnf Ministry a lo ding ve leh a, chutah chuan dawrpui chhungah ngei pawh Mizoram in a kan nei ve ang tih pawh kan ngaihtuah phak lo, Shopping Mall Millennium Centre din a lo ni a. Shopping Mall hmunah khianin hun kal ta ah khan Tu auditorium emaw tu hming emaw din tur khan ruahmanna a kal a nih kha. Amar chu auditorium ai khan khilaiah bazar hmun pawimawh tak mai shopping mall kha kan lo mamawh zawk tih fiahin a sorkar khan ruahmanna a rawn siam ta a ni. In Aizawl khawpui atanga sipai sawn chhuah a harsat em em a chu chhunzawm zelin Aizawl khawpui atanga Sipai kan sawn chhuah dawn avangin engtin nge an hun hma saw kan hauh theih ang? Vantlang leh sorkar ina tangkai taka kan hman zui theihna turin ruahmanna a humhalhna dan siam a ngai ni an ti a. Chutiang ang chuanin dan tha tak mai The Mizoram Restriction on the Use of Transferment Act, 2002 siamin Assam Rifle te Zokhawsanga an insawn chhuah hunah pawh Zoram sawm mimal thil ti thei leh pawl hrang hrang te an insiam darh loh na turin vantlang tan leh sorkar tan tangkai taka hman na turin dan tha tak mai a humhalhna dan an lo siam ta bawk a ni. Chutiang ang chuanin. Kum 22 atang khanin Assam Rifle in sawn chhuahna turin ngun takin ngaihtuahna uluk takin an lo hmang tawh a ni. Chutiang ang chuanin Khatla Assam Rifle Range an awm a, chulai hmunah sawrin engtin nge chaw hmun saw kan chhuhsak thei ang tih ngaihtuahna kan hotute an ring hle a. PC Ministry Brigadier P Sailo sawrkar lai khan Government Complex Luangmuala New Secretariat tin turin ruahmanna an lo siam a ni. Amaherawhchu mi mal ram hrang hrang te nei in leh lo nei te an lo awm tak zel avangin an puitlin thei lo va, a hnua sawrkar Congress Ministry lam khan an chhunzawm sak lo bawk nen. Amaherawhchu Pathianin hun tha leh hun remchang tha zawk lo buatsaih a, chulai Assam Rifle hmunah sawn Tihianin New Capital Complex ropui tak mai Vawinil kan hmuh ang saw Pu Zoramthanga sawrkar khan a lo din ta a ni. Tin, Bawngkawn atanga Char Durtlang inkalpawhna kawngpui te chiah te kha kan la mi thla thei awm e. Pu Zoramthanga hruai sawrkar khan Vawinia chuanin motor lirthei accident hleih theih lo khawpin kawngpui tha leh mam nuam min siam sak a. A thlangah tlak dal tha takin an siam bawk a, Inhawihnia Chanmari leh Chaltlang inkar inkar kawng te, Chawlai tih zoh hna saw AMC ten an thawk mup mup a, feet 20 dawna zau te siamin chutiang ang chuan hna an thawk zo tep tawh a ni. Kan sawiseng lo Hawinia hian Mizoram University kan neih te, ICFAI, Durtlang hmuna zirna insang University kan han nei te, in chu bakah chuanin Chaw chhunga Bus Terminal te, Chaw sak ruanga Truck Terminal kan han nei te hi kan hruaitute hianin vision hmathlir ropui tak an nei tih chu kan hmu thiam mai awm e. Chuvang chuan an hmalakna te mnf Ministry ina a hmalakna te a sul hnu te hi vawi ngei hian kan sawi seng lo ang. Party dang nen min an khai thin ula, khai thin kan ngam a ni. Chutiang ang chuanin tute sul hnu nge belchian dawn, tute sul hnu nge thalai ten vawi ni thlenga kan la chhawr tangkai, Aizawl khawpuina kan tangkaipui tih hi kan ngaihtuahna a awm se thain ka hria. Kan hriat angin kum 2007 ah Aizawl Municipal Council din thei turin The Mizoram Municipality Act 2007 siamin bul kan tan a. Chutah chuanin kan sawrkar a tlak leh vangin kum 2010 ah khati lai sawrkar Congress sawrkar chuanin AMC election hmasa ber a buatsaih a. Mnf leh MPC kan thawk ho a, uat kua kan la a. Congress leh ZNP thawk ho chuan uat 10 laiin sawrkarna an chelh a ni. Amaru sawrkar se sawrkar chakna nena hma an la ang a, Aizawl khawpui nasa takin hma kan sawn ang tih kan beisei laiin kan beisei ang an thleng phak lo ni. Khatih lai campaign boruak te kan ngaihtuah chuan mipuite AMC pawimawhna pawh kan hre lo. A hria te khana min hrilh bera chu VCU awk Johnny an tih kha kan bengah a la char reng awm e. Amar chu a lo pawimawh zia te, Aizawl khawpui inawpna te, hmasawnna te, faina leh thianghlimna kawnga hna nasa taka thawktu a din a nih miau avangin an pawimawh a ni. Chutih lai chuan kha sawrkar kha a nghet lo va, ZNP leh Congress sawrkar an nia kum li leh chanve an kalpui a. Amah chuan mahni chhungah thawhhona boruak a that lo vangin a ke a. ZNP kaihruai sawrkar mnf leh MPC tena kan support thlaruk chhung a ding a nih kha. Vawinia hian Aizawl khawpui enkawl tur AMC hi AMC ah hian sawrkarna party hrang hrang te hian kan siam vek tawh a ni. Khawpui enkawl turin kalphung thar min kawhhmuhtu, min beiseipuitu te pawh hi AMC an enkawl danah khan mipuiin enge hriat reng tur kan neih aw ka ti a ni. Chuvang chuan sawlaiah sawrkarna kum 2010 atanga 15 chhung an lo siam tawh avangin an kawr han vawinia hian an phel a. Anmahni taksa leh rilru an ngaihtuahna a la pangngai reng tho a ni. Chutiang ang te chuan kalphung thar in han siam a, beisei tur a awm chuang lo a ni. Kha sorkarah khan chairman pawh tum thum lak luh a nih kha kan hre reng awm e. Chutiang ang chuanin kum 2015 sorkar a thar a lo piang a, mnf kan mal tan a, ward 11 ah chakna changin sorkarna kan siam a, tin, Congress leh MPC thawk hovin ward riat an la a nih kha. ZNP leh bjp thang ho thawk ho erawh kha chuan ward lak an nei ve ta lo a ni. Tluang takin mnf AMC sorkar a kal a, a hma sorkar kalphung mumal lo leh nghet lo a kha chhawn zui ve loin an term an hmang tluan ta a ni. Kan hriat angin vawinia hianin inthlang turin kan inbuatsaihna kawngah tute nge Aizawl khawpui siam tha tur leh Timasawna faina leh thianghlimna kawnga ke pena rintlak tih hi Aizawl mipuite hian kan inzawh a pawimawh khawpin ka hria. Chutiang chuan party hrang hrang te dinhmun han thlir ila, party hrang, party lian ber dawttu Congress party te hi vawinia an dinhmun kan han ngaihtuah chuan Zaipawl solfa ngeitu awm lo, conductor awm lova zai ang vel hi niin ka hria. An hla kil rih lak a rual lova, An zaipawl zai an thiam tlang lo a ni. An sorkar chuan an tum ber chu bawlhhlawh paih a ni. Bawlhhlawh paih ringawt tur hian AMC kan thlang dawn lo tih hi mnf mipui te ngaihdan. Keini erawh chuan Aizawl khawpui enkawl tur, Aizawl khawpui ti hmasawn tur, sorkar hmalakna chi hrang hrang helai New Market chak taka Chak hnathawh a nih theihna tura sorkar thawk petrol awm a finchhuah tur thlan kan tum a ni. Chutiang ang chuanin an han ti ve lo lo a, sorkar hmasa kha chuan vawiin dinhmun te kan ngaihtuah ngai em? Vice President post ruak te hi aw a hnawhkhat tur an nei lo a nia, tihian an kal ve beuh beuh a, Central lamah zuk zawt ila Pu Michael, Tungin President tih zawt ila, Sawitu an nei rih lo a ni. Chu chuan dinhmun a ni. Nimin lamah te kan Chief Minister kal chhuak hlui khan a sawi a, kan sorkar hunah chuan zu kan zuar lo va, a ti sawi. Sorkar ni hmel hi tukhum hmuh tukhum hmuh nen hi chuan an hmu tawh awm lo hmu hle tih te ka ngaihtuahna chuan a awm rum rum a. Chuvang chuan hun tha an nei chhungin Kohhran leh tlawmngai pawl mipuite duhdan anga an kal lo vangin Enge sawi pah. Mene mene te kel u far sin ka rel a ka rel zo tawh an ti mai. Chuvang chuan an inchhir khan par a chen awmzia a nei tawh lo a ni. Mipuite vote an duh vangin AMC hi sorkarna siamna tur a ni lo. Zu zuar thei leh zu zuar lo thei an ni lo. Chumi kawnga thutlukna siamtu chu state sorkar a ni. He state sorkar hian zu kan zuar lo mai a ni. Chuvang chuan lo sorkar leh pawh ni se, khang ang an intiamna te an tawngkam tha te kha Zoram mipui ten kan awih ka ring lo a ni. Chutiang ang te chu kan ni. Chuvang chuanin an dinhmun a phet em em a. Anmahnia state an sorkar lai pawn AMC a thawhpuitu an ban ruai a, ZNP nen an thawk ho tur, MPC nen an thawk ho tur, chutiang chu tuna an mal tan phei chu tih ngaihna awm lo a ni. Uat lak tur hi khawiah nge tih han zawt ila, chakna tur hi chiang taka an sawi tur hi an nei pawh ka ring lo a ni. Amaherawhchu political party te inthlanna va chhawn ve erawh kha chu an mawhphurhna a ni tih an hriat avangin thu lo takin ke an pen ve a ni tih hi a lang reng mai. Nikumah Zoramin hun harsa, hun vang an thlak khawvelna tawh rual khan kan tawk a ni. Khang hunah te kha khawiah nge kan minister hlui te kha an awm zawh ve? Kan bial chhungah mi mangang thatpui ngai vengin a harsatna manganna kan tawh lai te khawngaih awm. Vawinia hian mipuite hian kan manganna leh kan hun harsa kan tawh lai min tanpuitu, min hmangaihtu te hi kan hria a si. Khatiang ang khan kum 2019 mnf ministry lo ding khanin. Chutia nichina ka sawi tawng khanin sikul tan hun te zirtirtu indaih lo hnawhkhahna turin tan a la hma a la a. Chutiang ang zel chuan zu zawk ti tawk zuiin Zoram dung leh vang kawngpui chhia avanga harsatna kan tawh mek siam thatna kha nasa takin a thawk a ni. Development tluang taka a kal mek laiin kum 2020 a lo inher chhuak a, chutah chuan hun danga kan la tih ngai reng reng lo Assembly session February thla kovin March ni li ah an zo fel a ni. Hun dangah chuan March thla pum pui April thla hawlh kai rawkin Assembly session te neih thin a ni. Eng a tinge tun tumah hian kan nei hma aw tih kha kan inzawhna a ni. Amar chu chung lamin kan hotute rilruah hna a rawn thawk a, thu a rawn sawi a. Chutah chuanin March 22 a Covid hripui a lo kai a lo darh a, kan ram ngei pawh lockdown a lo ngaih phah ta a nih kha. Chutah chuan lockdown in hun rei tak kan awm a, Upain hripui a lo len chuan tramin a zui thin a ni tih kha hreleiin sorkarin a kan dinhmun te, kan damdawiin dinhmun te, tin ei leh bar kan dinhmun te uluk takin a ngaihtuah a, engtin nge hma kan lak ang aw? Kan mithiam te kan han rawn a, chutah chuan an ni laina an sawi chu hmai tuam, kut silfai leh social distancing bak Thurawn min pek tur an nei bik lo a nih kha. Chutah chuan kan hriat phak lo atang finnain rawn thuam a, Kohhran leh tlawmngai pawl te nen phungbawmah sawmin lungthu pathum bel kan chhuang a, insan hleih leh inhniam hleih pawh awm hauh lo va, kan ei duh zawng te kan chhung min a kan buatsaih ang hian chu lungthu pathum Kohhran leh tlawmngai pawl sawrkar te tang ho chuanin Covid hri kan han do ta a, vawinia a hlawhtlinna chu kan hmu ta a ni. USA te mi nuai chuang Covid vangin an boral a, tin Europe hmun hrang hrang ram hrang hrang kan en chuan harsatna na vel lo an tawk a ni. Mitthi vuitu nei lo, thlanmual thla liamtu chhungkhat laina pawh nei lo ruang engmaw zat thla liam an ni a nih kha. Khatiang ang khan khawvel a mang ang karah pawh keini erawh chuan social force kan han ti tawh ngai pawl hrang hrang te Kohhran leh sawrkarin hma an la a, chutah chuan Zonun ze mawi lo par chhuak leiin kan thenawma chhuanchham mi mang ang an awm em, eitur nei lo an awm em tiin beng leh mit kan len vel ruai a. Zosun ze mawi chu hnu chu tawk kan ngaih a kha. Thipui leng karah a lo par vul leh ta a ni. Thingtlang lam kan unau ten ram chawhmeh te zawngin tumbu leh zawng khatiang ang chawhmeh chi hrang hrang hang bu thlengin Aidu nen chawhmeh chi hrang hrang an nei te Aizawl khawpui mi kan mang ang ang tih hlauin an rawn zawng khawm a. Aizawl khawpui an rawn trip lut sut Chutah thlawnin min rawn pe a, kan in unauna leh kan in hmangaihna, kan in lainatna chu rawn se mawi kha a rawn par bul leh ta. Sem sem dam dam ei bil thi thi tiin tumah duham bik ei tur chhekhawl tam tak neih kha kan tum lo a, kan zak tlat mai. Chutiang ang chuan kan ram a kal a ni. Chutiang ang karah chuanin sorkarin buhfai thlawnin min rawn pe a, Tin Chana leh Dailuah te kan retailer te kal tlangin min rawn sem leh zel te kha chung lam hnathawk kan ti lo thei lo. Hun harsa leh hun hmang an thlak kan tawk a, chutah chuanin thlawhhma kawng kan zawh thei bawk si lo, sumdawng ten dawr an hawng thei bawk si lo. Engtin nge mi tam tak ten kan kan khawsak ang aw tiin ngaihtuahna a hmang em em a ni. Chutiang ang chiah chuanin Aigupta sala an tan laia Sinai thlaler Pathianina a hruaituah laite khanin ka ngaihtuah thin a ni. Eitur an nei lo pawn van atangin mana leh vahmim a rawn pe a. Chutiang ang chuan tui in tur an nei lo chuan lungpui atangin an insen lo tui in tur rawn pe tu Pathian kan nei a ni. Chuvang chuanin kan Supply Minister kan han zawt a, pathum chhung ei tur kan chhek khawl a, a thlahman awm lutuk lo ve an han ti a. Chutiang ang chuanin theihtawp chhuahin chhuanchham awm hauh loin vawiini kan thleng thei a ni. Tin chu mai bakah chuan khawchhak lamah lirpui a lo nghing a, vawi khat mai a nghing lo a nghing a nghing mai a, mi tam tak kan thla bar a, zan mut pawh tui thei lo a ni. Tin chu mai a la ni lo va, hetah Assam lena kan ramri a lo buai a, Mars Congress sorkar lai ramri buai kha kan ngaihtuah na a awm thleng fo a ni. Chutah chuan kan zirlai hruaitute Assam Police in kut an thlak a, Tiang nen silai nen thisen an chhuah a, tanpuitu nei lo, thlavang hautu nei lo ang mai khan a dawi zawk ang maiin mipuite, kan zirlaite an awm a nih kha. Kan mamang em em a hrehawm kan ti a ni. Chutih lai karah chuan ramri buai kan han hmachhawn ve leh he sorkar hian sorkar a huaisen a, Kan police a ralthuam famkim nen a tul huna che chhuak thei turin ramria kan thawn lut nghal zut zut a. Chutiang ang chuan sorkarin hma a hruai a, mipuiten hruaitu huaisen kan nei avangin kan huaisen a, an hnungah kalin sorkar tha kan ti chak a ni. Chu mai la ni lo sorkar hnih chuang Assam atangin tirthei rawn luh na tur min dan beh sak a. Tiang ang chuan damlo dam charin ei tur nei loin thi vek se min ti a nih dawn hi tia mangang taka kan awm an ring a ni. Amaherawhchu Pathian leh kan ram tan titu mnf sorkar hi a ni. Zofate rorelna pakhat hnuai kan awm leh theihna turin Zohnathla, Burma lam te, Manipur, Tripura, Bangladesh lama awm te nena kan inpumkhatna turin hna thawk zelin UNO chuan UN Declaration on the Rights of Indigenous People 27 te buatsaihin chu thuthlung chuanin tualchhung hnam reng reng te awp beil an awm tur a ni lo, an ramah mahni rawn an inrel tur a ni. Tiang zawng zawnga mnf chuan kum sanga 61 a dintir atanga kalpui Zohna thlak zawng zawng te rorelna pakhat hruaiin kan la awm leh dawn a ni tih hi kan thupui berah kan nei a. Chutah chuanin kan unaute khawchhak lam te, Manipur lam atang ten e lo thla phang reng reng chu Eitur kan neih chhung chu kan unaute inhei bik lo va, tiin hmun hrang hrang atang inkalpuhna kawng tha lo te sorkarin a siam tha a, chutiang chuan kan unauten min hmangaihna leh min leidatna an rawn lantir a ni. Kha khan kan inpumkhatna tura ke kan penna kawngah hian hmun pawimawh ber rawn changin chutiang ang chuanin Vawinia kan unau Burma lama awmten harsatna an tawk a, Democracy zalenna ropui tak mipuite sorkar an ding an ti a. Chutiang ang chuan chhiatni thatni ah te inkal pawhin unau kan intlawm pawh a, nuam kan ti em em lai sipai rorelna an han nei. Kan unaute mang anna khi an tawrhna khi kan tawrhpui a ni. Chu an tawrhna ah chuanin helai kan unaute an unaute kan awm a. An mangan, kan mangan lai min tanpuitu, hun harsa kan tuam min lainat a, eitur kan nei lo a, eitur min ngaihtuah saktu te khian vawinia hun harsa an tawh hian he sorkar hi engtik lai hmanh a tlan chhe ngai lo. Lo tla phang reng reng tur se, helai sorkar kan unau te kan awm alawm tih hi he sorkar dinna a ni. Vawinia hianin kan unau tam tak khawchhak lama awm te hian he hun harsai tawk mah se, mangang loin, thlaphang loin awm sela, an sahimna tur ngaihtuah a ngai ni pawn keinin a tul angin kan ngaihtuah zel dawn a ni. Chutiang ang chu kan ni. Chutiang ang chuanin Covid hripui leng karah inhnuaina inleinatna zawng nun mawi a rawn par chhuak leh a. Tiang ang chuan vawiin kan thleng a ni. Hei kan hriat angin kan veng chhungah Assam Rifle an an awm a, chutah chuan engtin nge Assam Rifle dawt chhuak turin sorkarin a humhalhna dan fel tak a lo siam tawh a, chutah chuanin kan hriat angin Assam Rifle chhuahna tur sawnin sorkar kan chan veleh kum 2019 khan Ministry-ah Theihtawp chhuahin kan hotu pan a zuk nawr zui a, chutah chuanin hei helaia lehkha rawn siam zuiin chutah lehkha ah chuanin. February ni 19 1919 khanin Assam Rifle te Zokhawsang hmunah hmun hma tha tak siam sak in ni tawh a. Chuvang chuanin in insawn chhuak thuai te u, chumi ah harsatna in neih zawng zawng te rawn report ula, rawn thlen ro tiin Ministry of Home Affairs chuan lehkha a rawn pe ta a ni. Chuanin chuan lam chi hrang hrang a ni lamin an daih a, se sorkarin tui leh eng leh kawng tha min buatsaih sak tur a ni an ti a. Chuan kan sorkarin theihtawp chu 2019 chhung zawng khanin ruahmanna siamin a peih fel ta a. Chuanin an chhuan lam zawng zawng kan ti hlawhtling ta a ni tih kan zu thlen vel leh a. Chuanin March 11 2020 ni kum khanin lehkha Joint Secretary, Ministry of Home Affairs chuan rawn pe ve lehin Assam Rifle te hi May ni 20 May thla ni kum chhung khanin Zokhawsanga insawn chhuak vek ro chumi tur chuan chhuan lam a awm thei tawh lo tih lehkha an rawn pe ve leh a ni. Amah chu vanduai thlak takin Covid hripui leng avangin thil a kal fel thei lo va, a kal buai zo ta vek mai vawi ni kan thleng a ni. Chuvang chuan hun rei lo te chhungin Assam Rifle te an insawn chhuak dawn a ni tih khin sorkar chuan ruahmanna fel tak neiin kawngpui tih zauh a ni ang a, insulaiah sawn kohhran leh tlawmngai pawl hrang hrang te kan mamawh em em Laltel Convention Centre sa turin vawiin ruahmanna siam mek a ni. Chutah chuanin kohhran hrang hrang te tlawmngai pawl te Inkhawmpuina tura pandal kan zah thin, pandal sak a kan buai mup mup kha ti bo turin sawlaiah sawn khawmpui lian dawl zo thei tur ruahmanna siamin ka department enkawl revenue official te, PWD leh UDNPA official te leh engineer te chu an lut zet tawh a ni tih hi Aizawl mipuite hian kan hriat atan kan sawi lang duh a ni. Chutiang ang chu kan ni. He Assam Rifle sawn chhuak turin keini erawh chuan AMC ah chak takin kan sorkar chuan hma kan la ang kan ti. Party dang tan sawi ve a remchang lo a ni. An sawi ve theih a ni lo a ni. Chuvang chuan manifesto te in va nei sei em em ve, in va nei tam em em ve an ti a. Keini chuan bawlhhlawh pai leh parking fekhawn tur ringawt hi AMC ah sorkar kan din ve dawn lo a ni. Aizawl khawpui ti hmasawn a. Tichang tluak ke hnathawk pe hna thawk a, ke pen tur AMC thlan kan tum a ni an ti mai ni. Chuvang chuanin a bik takin Ruahman Vanmain leh Aizawl khawpui zawng zawng te kan ngen duh chu Opposition kan thlan tlin hlauh chuanin IO chu chah awm lova chak ai tla ang mai kha che tak mai awmze nei lo kan thlang chhuak palh hlauh ang e. Lehlam kan thlan thin chuan bawnghnute tui pawlh a ni. Keini ruat erawh chuan pi Maawmin an thlan thin chuan bawnghnute tui pawlh lo kan thlang ah khan inngaih mai tur. A chhan chu enge kan tih chuan se sorkar-ah tute nge awm? Tute nge thuneihna rorelna chelh mek? Chung mite chuan Aizawl khawpui ni hmasawn turin Smart City Project ropui tak mai kan nei mek a ni. Aizawl New Market chak a hlawhtlin thuai theihna turin leh chak taka ke han pen theihna turin tunge nawr tur? Tu chuan nge chak deuh ro hei a tha tawk lo tia sawisel tur leh sorkar tha ti chak tura ke pen tura khan tima awmin Tual ving ko thiam a kha ngai ni. Vawiin ah hian Chawlakin a ko thiam lo. Chapain a ko thiam lo. Tlaiberin a ko thiam lo ni. Vahui kan nei ni. Vawiin chu vahui te chu engmawni official candidate te nia si. Chuvang chuan Aizawl khawpui Siamtha enkawl tur hian mnf an tha ber, an tling ber a ni tih hi a chiang em em a ni. Chuan kan han hria kum sang 2018 a sorkarna kan chelh chhungin inthlanna chi hrang hrang a bik takin Lok Sabha election te kan nei a, tin Sinlung Hills Council te kan nei a, chutiang ang chuanin AMC eng nge ni VC leh Local Council te kan inthlang a nih kha. Chu mai piah lamah chuanin Lai Autonomous District Council inthlanah te kha tute nge sorkar, tute nge mipui ram kan rin? Chung mite nena thawk ho tur chuan Aizawl khawpui mipuite hian sorkar tur lam vote hi kan thiam zawng tak a ni. Sorkar tur lamah hian kan vote chat chat zel. Chuvang chuan sorkar lo tur huat ni te hi a hreawm a si. Chuvang chuanin tel tel loin chawhmeh han kang teh u. A tui miah lo ti rawh Pumel, a ei tlak lo va, tel tel ngei khan chawhmeh te hi i kang ang u, chumi ang chu kan ni dawn a ni. Operation kan thlan tlin lo chuan tel tel lo chawhmeh a kan ang mai a ni, a hmui thei lo, a tui thei lo a ni. Chutiang te chu kan ni. Chuvang chuan party dang te hi han ngaihtuah tel. Symbol election a piang in an thlak a, chu chu ni kalphung thar a ti mai mai chu lo ni dawn ni ka ti a. Hian election 2018 ah khan han va chhawn a, chutah chuan lukhum parh an rawn symbol a, chuan nikuma local council leh village council khan han thlang leh a, eng nge symbol khan han ti leh a, khum beu an han hmang leh a, election a piang a, ka ti nge maw symbol an thlak mai le kan ti a, an sim tawng chu mawle tihna ka la ni. An lo la sim reng reng lo, tunah AMC khan an inthlang leh dawn a, tlangkar a ni chhuak tu a la ni. Ni chhuak an ti a, ni a la chhuak lo le symbol khan en chiang deuh, ni a la chhuak lo, thenkhat te chuan ni tla tur zawng a lawm te an ti a ni. Chu rawn chuan kalphung thar hi han neihpui an han ti bawk, kalphung thar kha, chu kalphung thar chu election apiang a symbol kha a ni ringawt mai. Enge chhan chhun tur an nei tha em a, a thu in hmuai hma pawl ding ngeiah pawh a tlei thei lo, a chhuahsan zel mai ni. An tiang zawng zawng kha kan ni. Chuvang chuan sorkar tur lo lam an ni tih chiang em. An chhungril ah president an nei bawk, an pawl hi a en deuh, leader an nei bawk a, secretary general an nei bawk a, khawvel kalphungah secretary general te chu pawl zawng zawng a lu ber UNO ina a kalpui a ni. An ni pawl hian en ula, Secretary General an nei. Chutah an dan hnu han en leh ila, President an la nei bawk a, tunge thu zawk an pu kan han tih mek lai, Leader an han nei leh a, a buai hian a buai mai a ni. Chuvang chuan a tih tak tak theih lo. Party office ah te engtin nge kalkhawm ve kan han ti phah. A si kan che ngai bawk a ni. PCO chuan kan PC rilru khan kan thlak thei bik a, dawhkan hrangah PCO chu kan thu far mai a. ZNP rawn lut ve leh ZNP ho kha anmahni table ah khan thu ve leh Pusap danga ho te lah chuti bawk chu an ti a. Chuvang chuanin Chief Ministerial candidate kan ti an ti te kha tunah chuan a ri ta reng reng lo mai leh nghal a. Nimin kan sawi loh reng nizan hmasa ah khanin chaw kan ei khawm a, an hotu pakhat kha a tel ve a, Puarke te ang hian kei kei chu kan inah awm ve ka tu lo bak la ka luah dawn a ni ka ti a, Chief Minister tih kha lo tum hle mai kha a lo ti a, chanchin buai te tawrh pakhat khan mah kha kan ti deuh chho vek a, an nui deuh vak a ni. Chuvang chuanin NP lam unau tena an beisei Chief Minister kha an lo inkhir ngar ngar kha a lo ni a. An chhungah nge lunglian tak mai awm a kher chhuak thei bawk si lo. Chuvang chuan an team uak kha a rual lo. An inbukhawm ve pawh ni se, a an zaipawl tek thin tlai a. La zir ve lo zaipawl rawn tel khan tam lutuk a. Sofa thiam lo zaipawl khan tam lutuk a, zaipawl zingah an member tih ngaihna awm lo a ni. Khang ang kha sorkarna siam tur khan an rin tlak lo. Vawiin Aizawl khawpui Keini erawh chuan faina leh thianghlimna enkawl tur te, inawpna fel fai leh sorkar ngel nghet tin turin mi rinthla, mi rilru puitling candidate ah kan nei tur a ni tih kan ngaihdan tlat mai. Chutah chuan rorelna khawl lian ber State Legislative Assembly ah pawh experience lo nei tawh te, in AMC lamah pawh experience lo nei tawh Councillor paruk kan dah a ni. Tin, Mizoram University lama mithiam, kan Head of Department tih te, College Lecturer thawk mek te, chutiang chuan mi chi hrang hrang, sumdawng, mi hausa, sumdawnna ta mi hlawhtling tih te, eizawnna mahni eizawnna kawng theuha mi hlawhtling leh experience nei a khap vawinia hian kan chhawp chhuak a ni. Kohhran lam zawng pawn Kohhran upa mi engmaw zat kan nei a ni. Chung ang mi kan ulukna chhan chu he khawpui enkawl tur hian sorkar nena ṭan tlan a ngai a, experience nei leh en Entawn tlak kum lamah pawh naupang chhe lutuk lo, upa chhe lutuk lo khang ang kha vawiin hian AMC ah hian kan rawn chhawp chhuak a ni. Chuvang chuan party thenkhat ten an candidate te an han sawi mawi tak tak a, AMC kan tih kha hun kal ta han Aizawl Musical Chair ah kan chhuah sak a, sorkar ngelnghet an din thei lo ni kha. Vawinia an din tum leh te kan ngaihtuah thin a, AMC kan tih kha Aizawl Miss Contest emaw an tia hmai tlang tha deuh kha an rawn vawrh chhuak reng a, hmai tlang tha hmel tha kha kan thlan tur a ni lo. Kan thlan tur a chuan kan thawk thei, sorkar nena kan khawpui ti hmasawn thei tur tur kha thlan kan tum a ni. Chuvang chuanin an mi thlan tum leh kan thlan tum kha in ang lo hle. Hmelin hna a thawk tak tak thei lo. Chutiang ang tur chuan hnathawk khawr a hmang ang. Kan ngaihtuahna a awm tlat a ni. Tin, hei ka sawi rei dawn lutuk, kan sawiin leh deuh chu he sorkar nena inzar zawm tlat kan nih vangin midangte sawi ve remchang lo sawi tur kan nei a ni. Vawiin Aizawl khawpuiah hian mi in leh lo nei lo hi chhungkaw tam zawk kan ni. Chung mite leh in nei, in luah tur nei mi thahnem tak kan awm bawk. Chung inkarah chuan harsatna tam tak kan tawk mek a ni. Vawiin in nei lo niin ruah hmasa te tan mnf sorkar Jubilee dar vaw turin ruahmanna kan siam a ni. Chutah chuanin hei kan hria The Mizoram Urban Areas Rent Control Act 1974 hi siam that a ngai a ni. Hemi hmang hianin chung mi harsa te tan chuan zalenna dar kan vaw dawn a ni kan ti mai. He dan chhungah hianin in luahtu, in luah tur neituten a hun taka in luah man an dun thei lo vanga harsatna an tawh te a tam ve tho. Chumi piah lamah chuan in leh lo nei lo mi in luah hmasa ten tawngkam in pa fu lo vangin naktukah chuan in luah tur hun dangah lo zawng ve tawh rawh. Thla thar atang chuanin in luah man tihsan a ni ang tih ang chi tawngkam deng khawng tak tak leh ngaihthlak nuam lo tak tak kha kan tawng fo a ni. Chung ang a kal remna tur chuan in luahtute manganna te, in neitute manganna te chhuak tur khanin he dan hi siam that a ngai kan ti a. Hun reilo te ah hian Assembly ah Amendment Bill kan siam a, chutah chuanin he kan harsatna tawh thin hi kan siam tha dawn a ni. Chu awm zawng zawng kha midangte thal ve thei lo tui khur a kha keini MC ah chuanin keini MC chuanin an siam tha thei a, an rut thei a, inthlahrung hauh lovin an ni tan he sorkar ah hian network a busy ve thei lo a ni. An ni erawh chu network a busy a, enge ni? Signal awm lo na kan awm a, wifi kan man reng sia, chu wifi password chu kan hre lo ang vel hi ni. Kha wifi password tia kha vawinia hian lo hrang tling mai rawh u, kan ti sual lo ang tih hi ka han sawi duh a, chuvang chuanin opposition thlan thin chu yma no beng nei lo thingpui saver vawr in ang vel kha ania, kan ken tum zet mai a va han kha a ni. Chuan a nei ni chuan yma no beng nei a thingpui saver vawr in ang mai nuam kha kan ni dawn a ni tih hriain kan hma lawk in thlan lo awm turah hian he sorkar chakna rinchhan thei lungkar tum lungkar tuma chuan mai kha Aizawl mipui te hian kan tih tur a ni dawn lo a ni. Lungkar tuam lo, then then vang kawng thlen thei si lo a, lui lai then then li vir in a, a then vir a then vir ang mai kha. Chutia chuan chu nge kan duh? Vawinia hian kan ngaihtuahna i hmang ang u, i uluk ang u. Silchar kal tura motor lui tak ai chuan motor thar Tha tak a chuan mai kha a hahdam thlak zawk a ni tih hriain Mizoram tha kaihruai sawrkar hi tha ti chak tur leh Aizawl khawpui ti hmasawn tura hmasawn tam tak nei tui leh Aizawl khawpui hmasawnna tura theihtawp lo chhuak kan khawpui atanga Assam Rifle sawn chhuak thei kan khawpui ti ral muang thei tu hi kan thlan chuan kan ti sual lo vang. Chumi a nachang kan hre lo a ni erawh chuan Dawrpui khawtlangin hma kan lo sawn loh hrep, kan lo sawn chak lo hrep a ni pawn kan ti sual a maw kan phur ngam tur a ni dawn lo. Chuvang chuan helaia chawhmeh zuar, helai bazar chhe vela kan thawm lo ngaithlatute zawng zawng pawh hian helai ward ah ward number 9 ah hian vote kan nei lo a ni maithei. Amaherawhchu Aizawl khawpui hmasawnna kawngah te hmun hrang hrangah Aizawl Master Plan 2030 ti hlawhtling tur te pawn hmachhawp thei party dangin an han sawi ve thin. Mahse an tan tih ve theih a ni lo. An ta a ni viau lo alawm. An tan an pan phak kha a tawi em em a ni. Chuvang chuan khatianga ban sei leh a ngaihna hria chumi ti hlawhtling tur chuan state sorkar chakna kha a pawimawh a ni tih hriain kan hma lawk lawin khan lo awm turah hian mnf official candidate te lo vote theuh a chu chuan Aizawl khawpui min ti ral muang a, min ti hmasawn ang a, faina leh thianghlimna kawngah pawh nasa zawkin ke kan pen ngei ang tih hi ka ring ka beisei tlat a. Chumi ti tur chuan mnf symbol neitu mnf official candidate te lo vote theuh turin Aizawl mipui zawng zawng te khan inngenin kan insawm a ni e, ka lawm e.